ama sign subscriber te chunga inzawa chunga kalome tin minla subscribe laute ka thon thu chiar hi in ngai thlak du zong ani chuan in minlo subscribe sak ve turin ka som chewa tin in thiante love story lampang ngai thlave du in thiate hena khan minlo share sak ve thep donia nula senior bung ni na ni a herliam vezela zirtop ni ania fawang borok chu athiang chhotanin vanzol moitu chumdepo athiangin siam tu kutchuak engkim mai chu mu anuam veka rin hlu te thian ho school bang chuan luikal anrota welani le urem pui te thian dun chu somve antum boka rin hlu chu a phuru hle a ma se a thian te bula phur zia ti lanero adu lem lo school an ban vele chuan eleni te ina lut khom halin eleni chuan inchung vela pangpar dana te chu lo ti felin alo buai le a sang bera chuan uelen luya kaltur a han ti ngal tola eleni la chuan enge kan tiang alo ti ha ro pu chuan luya enge kan tiang sanga chakai le kai kuang ten tam mai kan zuk man rewang chu alo ti vara rem pu chuan buk mut pain adik chi alo ti ve boka eleni chuan oi in man thei do nem ni chakai phei chu kaman ngam ya leinem noi pa chuan alo tia ro pu chuan zuk man tur ti po ngai lo zuk lak tur ti ro an tam lutuk luya an leng lawa anin nek chuak kan lo charang lo in siam ro o tlai cho oi manin kalang o ati vei zung zunga ren hlo chuan zan ria ti tur o alo ti vata kalang kha mizo dictionary ron tong le don zan ria ai ma kal tur ani chu noi deu pa chuan atia elani chuan o kapa te po kalo dil ve phutang chu lawa iurem pui in shil toem atia ro pe bok chuan dil dilangai lo I thuin inin po hi shal ngam tuang I komatam to atile ngal wata eleni chuan potruwa ka vampa chuan lal ro pui ka beng don che komina ka som paruk don tipa anui mel chu dom takani ro pe chu lo in dangin a han chai chun zom le zata a oi omlo soi khom kum khan khokat nula mel thaini ton ti atilea a thian da chun lo nui ruwa eleni nial hne lo lutuk chuan local te tipa chuan a tho chuaka in chunga chuan ain koizor zora an pot da chu an tau thlapala ro pe chu ain thiam lo ru hlea eleni chuan kha ka pangpar ka uilu tuk tak mai ti tla zupsar ro thinrim mel tak chuan atia ro pe chu in thlasung takin achuk na achuk nu chuan eleni chu anui chuak thuta lo tong reng su pangpar kha ka pei tur tho ani kha ain thlasung lai ka ve khat muna ka thinrim dar don ania mun phia chu la a the tha kha phiat fai vekla pangpar kharon la chawang che ativin lara ro pe chuan a phiat tur tura a phia zon hu chuan in thasung de hian aron chawa rempui school bang ron langin eleni na chuan ron len atuma ro pe a mu chuan a awaka min lo ngak te atia an pani chuan an chauduna an thlen chau chuan rempui chuan I pangpar pai tur ho chu helamami ho hitroi ti kha no pang ho in nak tu kan ron la don ania tin ro pe pangpar ti tlak na lamami pangpar ho chu ko ka chu vele ro pe thinrim chuan I pai tur thosi enge thinrim vel tin elani chu a le elani chuan tlan pain rempui chu enge ron soi thot ain thlasung mel ka voi khat muna tin tholoi loi chungin katlom ati chula an chola ro pe chuan nalote hian abeng sha ma rempui chu hriat thiam lo mel tak hian anui ve sak rengota eleni chuan rempui ko pa chuan kha song ve ngal ro atia rempui chuan engti turin mo alo ti ve vara rempui chu lo tong halin my name luya kan kaldon kan plenai tel vekto athul thailo alo ti vata rempui chu nui sensenin kan kal ngai lo ro pui si in buai pui vek kan ngai don ania chak chu ka chak ve reng atia rin lu chuan zoi su phian a that chu kan man treu don nia alo ti ve a rempui chuan ma se kanu le pa ka lo ro nang an thu lawa thil ti chi ni lo atia ro pui bok chuan ninom nang ma thu pon vok sum ru ki tal ngam to nia ron na ngai lo alo ti le man huwa rempui chuan ina sa e tin anuya eleni chuan khapa kha han beng te alo ti ve boka rin lu chuan nui sak pain kaltur thul oi lo atia ani kan lain thak bok si lo kan kaldon lo in siam ruo thim ma in chuatur atia in hoi lama chuan an thian ho chu chukin anin zui dam dama tlai darli le chan ve vela chuan an veng waiting seta bok chuan in nga khomin
ro pe le rin lu chu an thleng ma sabera an lo ti dun na sa hle a rai fet nga nuwa sang bera le rempuya chun ron thleng ve boka ro pe chuan hetiang ni khuat lai hi in ti theina chini lo alo ti le mana sang bera chuan o nang angin kan kal ve top lova thil ngai zong zong te kan ngai tua kan rei lo thei thin lo lom le alo ti ve wata ro pe chuan ner deuh sak pa hian khoimo in thil ken chu in rei pha em na chan chu kan enange ti le rempuya ipte keu sak chu ruala ehe choka phone thei ngil ati ngal re ha sang bera chuan kha kan hriat lok wang lom le chum lo no thum vel kan keng orempui te pochun varai ve mole ati zui zata phone chu aphora rempui chu call a han tuma ro pe chuan ka phone sarangin ka tuam lo ati le sang bera chuan kha kan ken ke vek che kan hre chiang ve che lom atia sarang pek pa chuan rin lu chu alo nui var vara ro pe chuan min hre chiang ti ka hriat chena wang hian ania mo kan thengil der vel thin ni I call tlang them tin rempuya chu amel zui zata rempuya chuan thailo aringa ma sela thailo kan tlai to sin le an lo thul dei te hin yange thok la khal pa chuan han tia rin lu chuan thul ngot bik lawang uelani kan phone ange tin a phone a railo te a alo chang ngal wata in wa han rei ve ati ngal wata elani la chuan in rei fe jok rempui nen kan ngak rei lu tuk to cheu khoya ngein aron tilet shepa o kan veng chol bu ka khan rin lu chuan dam de hian han tia chutain don te chu soilok ta cheu kan ina kan ngak cheu lom kan ron phai telephone dar wala rei vak lawa chuan an ron thleng phaya ramlam na thok vak ngai lo ve ven nia an thom no po na tho thom no chul le lui ani lawa truck kor le ke kor hain hunter boot an tiang chi chu an ron bun ve ve a reksek an ron akbok anom na set chu tlaini herliam tur chuan a chhun eng no su ta chu ni zung moina chuan rempui le eleni mel thatna chu aron bel chai moni andu tak zet rin hlo chuan rempui chu alo thlir dau dawa an nen an ron thlen chuan kal nga langu tin anin zui tan hala a hmuna ai rong bol chop ngai te an ni dona wangin an kalman mo le a anin fiam bor bora ropue chuan akha tokin eleni chu akap fiam fawa agri officer raman angai zon te chu alo shle man towa chainan taka mang sek le ngala an nui ar hloma amun an thlen chuan an chengal sok soka an lui kalna tur hi chingchia ani lo boka mai chetan puwa har sabak tur awm lo bok nen amun an thlen chuan hadam khatin an hadam to a rempui le eleni chuan mau theya chuan tumbu le engi lo vel chu an vai padena ropue bu fai tur chu rempui chuan mau thei ve kina chum saka chachum hi chu a har dewa wangin rempui chuan mi pa hawin tiro u min phut lutuk ti fiamin rin hluan chuan eirong an bol duna eleni chuan luya ka kalve photu ati wangin eirong chu an bol zo main midang zong chu luimong lama vom kai lui an ti lam chu an pan tha ngui an ken chun da zela kai kuang ta chu an kap ngal boka rope chuan akap thei phian le ngala atlai deuh to wang le an ril tram to wang chuan chhole ri phut an rota eleni chuan nuam hi ati far le a voi khat akalna ani baka akal puite hi angam shim shima anin po hlom bok nen alim ve tak zetani rin hluale rempui chuan mai chu vildunin anti ti ve mela akha tokin ansar minganen chuan adem fiam chen boka rempui chuan adu lawin a hodirna sa hle bok anti ti mol lai chuan rin hlu chuan an van kal hla om ve rila tra mai don ati zoi sapa rempui chuan nia no pangril tra ma hun to tina lo nuya rin hlu ngai dan ni lo chuan tui chuan avathe thata anin ena inza ton tak chuan an nui dun saka rempui chuan chutianga tlat chu makain ti mema no pang mai nia ngai ma azam ro ve fote an hanin mel changa engtine mo tak a thin te chu ain thre thiam lawa adu ve viau to ni chuan ain ria ma se du the ni lo min engtin nge an soyang chu lawa ti tak zeta bialpa han nei vel tur chuan a senior to in ain thre boxi a mel le pianten zirin lalang upalut tuk lo ma se kumsum thum parok don khovela alo leng to a angai zon la kumsom pariat mang ve mek chawani bok nen adik thainga ngina shelawani fawang thla eng tran tir chuan anom na luidung moi tung bik ni om shrimin amoina aron chuale ta vo vowa tute molung no chu a kau chuak le nge yanga mitam takin an lung len pui le nge yang le anom na mau na kara changa thla eng ron lut te chu amoi em ema thla eng ina luiti luang del mai
ahan chun te siar mai te chu khovel changka nain apol dal lo siam tu chei moi liao ania amoi na chuan mit chau ati tlei lawa thinlung a hne tel tlata rempui chuan thleng chu thlirin amoi hle mai ati zoi sapa rin hlo chu rempui bula chuan kal hnain thlengai khian imoi jok dai ati ve supa alai ru hlea in la zai ve dewem ni ma se kalome thla en hi chuan kalunga leng tat zela ma se lunglen hi nuam kati tin rempui chuan rin hlo chu mel zawa rin hlo chuan lungleng mi te chu anthima dun ti sin lo ti ve lein rempui chuan khowela hian lungleng ngai lo nom do nem ni anthima du ti te chu lungleng mi tam tak chu an thu le hlate ala re ma wangin mi hriat an hloa an thi hian an langsar bi ke ma thima an ti mai mai alom lungleng mi nia ka ngai lo thin tam dei zo kalom mi hriat hlo tura thil an hnu chia tam ve lo wang mai ani tin lo changa rin hlo chuan hoi ham ibula chuan fiam thu po hi nui za thlak ve lo i soi fia vak zel i kum le fiam thu hi ain mil to lo ni hi kum khata hian voi ni vel choi nui man lo mo tia a han chang chu rempui chu za em in anuya thil ni na ka soi lo mo le ti pa in adara chu na han benga a beng non le to chu rin hlo chuan a kota lo manin a kut pan hi chu wanin a ko nga chuan a von tira rempui chu angoi chiang lea makti mel tak hian a en ha a rin hlo chuan rempui chu zam ti hriat tak hian amela ma se tun hi hun lo momani ti hrichianga a in ti huai san lui tlata orempui email thalutuk kumte chu number mai an ti kha rempui en chung chuan a han tia rempui po a uang zui theita bik lo rin hlu ya lutuk thil thui tak ngai to ta che kanin thlau lutuk loin nei taila ma takin katar sanang chenga mindu khoplo wat dona sin chulawa kan khosaka harsa ngai zong nei theipo kanilo pasal po nei ve donila mak pachung khung tur lo chu nei chi kanilo thilram lo hlirani ngai to su ati ve sapa an uang dun talo hle mai thilram lo dan tur ngot ngai to bik lo la i thatlaya du tu che hian eu pathuna chuan ka hmangai zual sat don chea tin itan chuan mak pachung khung telek voi thum po ni ngai don se ka hre hlei nem urempui sarminga hi du zokem ni sum anga sia mangai na hi sum ne na ka thleng phali ringem ni chutiang mai mangai na hlut lo mishing kan hlei nem ente nangmanin huwa ma la i chung te ngai tuaro andu hau lawang mi pain thuthlok na ka siam chu ka so son don lo min du ve lo ni mai min narani chuan ka ti boile to lawang che ma se min pomani chuan engkim huamin itan ka dingang ilano panga ingai to kim lo dewani bible pon ino pan tu man ngai nep su se ati kha o tu nang thilata na te khin na ni lo mol lo te ti pa chuan ain ngai tu har thuta rin lo ko nga chuan alo la won reng ti a hre chuaka thla mai a han tuma rin lo chuan lo phal lovin ain ko nget tir sawa a huai sen na zong som khomin a hmu ya chuan a han fo pa rempui po chuan a nial reng theita bik lo chu zan thleng hnuaya chuan in mangai te pahnih chu in du ton takin anin fop ta an hmui ain sik lai chuan khovel chu mangai na tui phone ang mai amoi ania van tele van hnoya thilom te chuan anin mangai na chu an pompui aniang are hian are thria pa ran nung lo chiar nia te lui tui luang ri her te akha to ka thlithoin mauna a chem ri le seng thin te bak chu thom dang hriat tur aom lo an ngai tu na chuan thil rem lo eng ma aom to lawa mangai na chuan ramri akham lawa thil har sa le boi thak tak po a thiatin a chingfel thei thin re ani anin mangai na hriat pui tu luidunga ran nung chiar nia tele luiti luang ri her te chuan mangai na hlamoi an sa anin mangai na pompui tu le hriat pui tu chhor thlapui chuan an mangai na hlamoi sak chu alo zom pui ve bok ani reitok fang tu to ka anin fo nu chuan raupe chu ron lang hlola ehe rin hlu orem pui fo pelo aron tilung lung tamaya an chakai ron man chho chu a the thlathuaya kan star ve tho ka hodon aron ti ta phiar mai sangbera chuan lo dangin rempui chuan a chakai pai ho chu alo chhar khomol mol bok elani point makti mel tak chuan alo thlir ve wonga an lai don hle a rempui chu anui saka iron musualani kha a hantia raupe chuan na urempui ka musual lo o ngatinge ei rong kalo bol ve mai lo rin hlu phakar zia hi chu
atia amitui atla trek nge nge an star thin kha ania a thian dang te po chuan mak an ti ve thawa a thik po chu an thik ro ve hle ma se ro pu anglo takin anin thunun thei thunga eleni chuan boruak wak dai angai ti hra chuak thuain khoi mo ro pui alak lo thlak lutuk nula senior pakhat chan lo wang mai maya khatia mi pa tra tum te chu hei keipo kom ve renga min ron trai ve ngat ngat la a han ti fiama tra o chu hian welen nang chuan kan thian zinga mi tu ma ngai zong ve su o bial pa min nei san ve me su ati ta chuwa wa an nui zo ta veka ro pe po chu an beng dai thei ta sha ma rin hlole rempui chu aruk tak chuan an zakru hlea ma se anin mangaina anin pomton toiro ven khat chuan an veng khwai thunga chote chu ein eleni chu akha tok chuan a han khole kher thina chutia a han khu chuan rempui le rin hlo chu in enin an nui le sak ringon sela atopa chuan ro pe chuan ado theile talo ninom cho ei point tu nek love welen nangpo wa chei che na ngai lo min run lui ni kha orempui rin hlo kher hi chui du kalo ring lo sin ati zuai ra ya a thau thura a kham da ya midang chu an nuya cho an ei mol mola an thut mon de wang wang no chuan vom kai lui chu zo thla in an hui da da chu an en tha zela kai kong chu kap zel bokin rempui le eleni te chuan chakai chu an man thangam lawa tre de chul chung chuan an la ve zel thunga an chi atop na mun an thlenga rin aya an man tam tak phian awang chuan du tok to mai an rela dar som pani alo ri trep to a aro pe po chuan awok lian thazet zet a munwala asa fu thei em awang chuan arel runa te po chu alo thei ngel to anima na a phur le to hle a anin ti fel nu chuan muang changin an ho a an ho lam chu an chaw hle a kong pui pa ngai an po nu chuan thu cholin thla chuan van lai tak amoi to a kong chu mu thei tok vel hian a chun eng reya an chaw lu tok chu an mu hle hle a an chol wang wang nu chuan motor lo tlan ri hi an hreta a phur takin an dinga kar alo nia poiti mel tak chuan anin siam sap sapa anlen anrin lo wang chuan ke kal turin anin siama karun thlen ma deuh chuan an kal hnek neka khuwa chu kilometer nga vel lek ni to ma se ke chau chuan an la hupur hle a abikin eleni le rempui te thian dun chuan an hupur fala voi khatma ka kal to lawang an ti chen maya kar chuan aron tlan pel don ngiala ading le a rama akri sdo ania eleni chu alo mu chu ni in kha inwa hot lai ve elen ron chuang la atia eleni chuan a hei thian tenen kan tam lutuk ati chi lo emai ke in kan lo chho zo kang atia rama chu ngoi wang wanga engzang en ni hantia eleni chuan zoi sapin paruk atia rama chuan thok la halin in tam box sia hantile rengota angoi wang wanga in thilvel kha anunga khan daula ti chuan ahma hian kan nula pani hi in pomse an lian vaklo boka mi pahau kha anunga khan in no mai ro atia anni po chuan an nar phal bik tangang lawa anin phur ho tal homa ro pe chuan eleni chu awa kheu le zeu thina eleni huat tok chu atling hlea aruk chuan an nui le suk thin khuwa an lu chuan eleni teina lut khomin ram po chu lut koi ve tur chuan an soma ma se voin lama an nati fello anga thu soin bru ho khuwa thil ti chu tum ai hian a buai thak zia choya min som ve maidonia tin nui sangin achanga panelom tak ani boknen rempui chuan nie edu du na iron eitok maidonia atia ropui bok chuan weleni hian a hau de bik cheni chu halo ti vata eleni chuan lalropui lutro atia an nui dar dara anin mangtha rama chu atlan liam chia ti chuan an thian ho chu an han khu khar khara eleni chuan inchia lutang u atia an nui dar dara eleni nu nurin pui chuan alo langa ka an han lut chu thingpui te lo siam zung zungin an thilman chu an han da khoma alo tam hle maya voini aivel theu chuan anin sema eleni chuan kha ropia khan dong tam deu se damlai lu sun limania a han ti zewa ropia la alo duai du to bik lo weleni kha petam ro agrilama kan ho tu choya som duang ati vele khawa nui hak hak pa chuan thingpui chu an ina an chol mon wang wang nu chuan jinglam dar khat alo ri towa mani in lam theu pan tur chuan an chuak sang sanga rin hlo chuan rempui chu thla in a in ti nei tu to hle maya an thian te la chuan mishing man tu idi kha kainin chakai nangin a fair lo emai
in pan hi khan homai ro ti in an trin sana rin hlu chuan rempui thil ken chu a sakin zan thlaiang hnuya chuan anin zui ho nak naka an chau thu te chu an soi siam siama rempui chuan in thlen ve le kain bualanga kamu makang atia rin hlu chuan la ron rim che ka tumasin atia in rim ngai po kan ni to lo hi dole ron riak ngal ro atia ivan zam lo tak zakder ve deuh ta che atia oi zakrul kan ni to hleinem ka bial pa te chu ka chhor hrep zelania atile khera bial pa ti tur poi nei ngai lo kha ati ve supa i hrelo mai mai ni chu ti dun mal mal chung chuan rempui te in chu an thlenga rempui chuan naktuk lama ron leng mai ro atlai to emai i chung te pon an lo ngak le lang che atia anin mang tha a rin hlu chu a ho ve ta a chu zan kher kher chu rin hlu tan chuan zan du thu sam zan lim om zan chin chi atlak tak ani an ma huna engin nge lo muak ze lang le bung ni na lo to ple ta no pang chenom no pang an beng cheng deuh hleka min lo she thiam ram don nia like le subscribe ai lo ngai tha zo ani chuan khong in comment kha lo nu chia ve ngai turin ka som che ani